in vain chi bai le ve kule zarai chu mai chano pang mel thadang mai ni in an kho ho tu fanu nei chu na ani boka a mel tha satlia an mai lawa apiana nala asang zai maya khulaya hangkal chuak tere reng po chu mi midala in mi te chuan lo biak te an cha ka Mahse zarai chu mi chapo le Induh tak mai ni in chutia mi in an lo biak chang te po chuan shelo ang mai in a uma ngoi jengin akal pel mai thina mi ten an biak na te po chu a chang du ngai reng lawani jingkara le tlaini tlang do na te po chuan kum upato ho te chu khulaya thingkung hnaya chuan an thu khom le lai mai thina zarai khulai lokal chuak an lo mo chuan an kho ho tu fanu ani ba ka ahmel thada adum em awang chuan lo biak somte an cha ka Mahse zarai chuan an lampo amel thadu ngai lawa zara khuyangi kaldona nang hi chu nula mel thadak ilani nge dona ni hi ti ten anya na chuan an lo soya Mahse zarai chuan tongkam khalpo in an mane chu achang let ngai lawa shilo ang mai in intivei takin akal pe le mai thina chu chuan chungkum upa ho te chu atishil hain an lum wak thim bek lawa mel thanna chungril thanna le hoi hom na tel si lo chu engma lo mai ani e ti in anung lama chuan an soi joi thina ni mi ten a chan chin an soi dan chu zarai nu amarai po chuan lo she ve in afan nong chang moi lo dak mai wang chuan aril ru shi om hle maya zarai sam a phiar sakpa te chuan zarai chu a fui so mai thina ka fanu do tak email tha in he khu a hian mi za kai dang mai ni mala nung chang moi na le hoi hom na chungril thana te in ei tel si lo chuan eng ti ka emo chuan eng ma lo maya ila chuak mai tura chin ti ten a hanjil haw ve thin tak na a zarai chuan alo beng khon em ngai chuang lawa anu ne na chuan kanu kan khwami mi tu po mai hiang ke hi chu min sia a min lo be tu piang te hi ka chang let veng zela ni chuan a hun taka sikul pu ka thleng man ngai don lawa sin min lo be tu piang te hoi hom taka ka chan let kher hi a tul na ka shelo alo tile mak mai thina ni zarai pa chief obi po chuan afan nung chang moi lo tak mai chu alo mu mai bik reng lawa tlai kha chu chanchin bo chhar pa chuan zarai ne na chuan kho ho tu fanu in yang in mi ten inung chang hi an thlir reng thina chin nung chang moi le hoi hom na inei lawani chuan mi ten an mudan chi adik lo vek mai dona chin ti in a hanjil hawa Mahse apa mi win chutia hanjoi nuwa po chuan zarai chu ala in mu chuak the chuang lawa apa ne na chuan kapa mi te chuan engtin pu min lo chui Mahse engatan ma angai chuang lawe ke chu zara e kanmia wa kanirem bukang mi thu soyam wang mai chuan in thlak dang lam katum chuang lawani alo tile maka apa po chuan han soi sui le wak tur po a she tabik lawani chutiang ang chuan zarai chu mi Induh le chapo tang mai ni Mahse ahmel thana le anal na wangte Dinhmun le Nihna wangte chuan mi te chuan an za in an nga sang em reng thawa khulaya hangkal chuak te reng po chu mi te chuan ama chu lo biak te an cha ka chang let ngai lem lo Mahse zarai chu chi bai te lo bukin mel tha an ti zia te ama an mu awanga an lom thu te an ne na chuan an lo soi thina Mahse zarai chuan chungkam khat pu in an mani chu a chang let ngai lawa a chang let lo ani ringot lawa melpo amel ngai lawa no pang zwal ho pe chuan zarai ngai ven ni chu an chak em awang chuan asira te chuan an lo tlana Mahse zarai chuan melpo amel du ngai chuan si lawa chu wangin an be dong chuan vutten an vom le ringot mai thin ani sikul lama po chuan zarai mi sia chu adang lam chuang lawa sikula thlena arwal pui ho ten ama chu chipai te lo buka an lo bia chang te po chuan shelo ang mai in ngoi jengin akal pe le ngal mai thina a Induh na le a chapo na chu anasa in mi tan chuan angai nat lo ta ka setani ni kha chu sikul ka lo ni in zarai chu bazara chuan avate kwal vela bazara thlen chuan nu ho chuan ahmel an lo mu vele munom ti takin ama chu an lo thlera
Hey Zara, local te e tur kalau piang che email tha in inal tak zeta nei ti ten an na chuan an lo soi hloma Mahse Zara chu an chung sia ompu in a du lova local la ka sahem man thar hi lo e ta che tia du sak taka an han som po chuan sia angpu in a du mi alava ngoi jengin akal santa a chuta chuan bazar nu ho thian chuan atwar ta bek lova henula hi chu mal som na dong tlak po anilave tiang ringa anuna mangani chuan nakina chuan ala in chirvia wang ti ten anung lama chuan an lo soi hloma an mani chu an suala an nun ron em wang po ani chuang lova voi tam tak Zara chuan an mani chu changle du lova alo kalpel fo do thina wang chuan tun ruma hi chuan an in sum zo to bik lavani chumit nu a sikul an kale ni masabira chuan an principal chuan an zawai mai chuang ko khomin chumitu ka chuan an nu le pa te sikula chuan local ve ve turin no bang ho chu ashila an sikul chuan tlo tu mi poimo tang mai an nei dung thule chumi chuan an exam jo huna dana thil poimo tang mai ti tur te asoi tur thu te asoi bokani an principal in chu thu chu an soi zo vele chuan sikul no bang ho chu an phun mar hloma an sikul lo to tur mi poimo tang mai chu tu nge niang le ti ten an soi ho hloma a chen chuan surkar mi poimo tang mai aniang a ti ten an soi lain chen khat ero chuan milar du emoni zo kang ti ten an ngai dan an lo soi ve bokani Zara ero chuan alo ngai ven le em lova akut kwang ko in Induh mel takin alo ding le ve ala achianu anita in hansoi pui ve atumpo chuan ke chuan chu aya poimo jok ti tur ka ne ni kalve kher po katum love alo dile tlata anita chuan nilo Zara chutin titlan be te chu thel poimo tang mai po alo ni mai the sin chu wang chuan kalve sham jokang che ti in alo som ve changa chutia anita in asom reng awang chuan Zara bo chuan phurwak lo chungin kalve chu atum ta a chumi tu singa chuan tlai taka thau chuakin pelo takin sikul kal tur chuan a hanin siam ve ta a midang ho kara kongpuya kal chu a pelo wangin ama chau chuan pumpel kong chu in akal ta a kong chan ve la akal ta mo tia chuan nu pakhat thingkung hnuai lo ding hi awang ta a chuno chu nal taka in chein be changkang tangmai hi akhai boka Zara chuan chuno chu hanen thua ka an khwami anilavani ti ashingala chuno chuan Zara Nihna chuan mami kong ka bo ni in ka sia khongai takin kong pui omnalam ning ko mu theyem ti in wi sang chung na lo zota Mahse Zara chuan chuno chu melpo amel thadu mi alava nirnang chungin ke hi Google Map anga min ngai thi nem ni ati da maka chuno chuan nilave mami helai muna hian kalakal ngai lava tuna ka kong zo mek la ya hian midang kal ve anom si lava chuwang chuan kong dik lo ka zo ni ka ringa kong dik tak umna ka zo mai che ni min shil the ni chuan kalom via wang ti in hoi hom takin han soi le ma se Zara chuan thada po in ala chang le du ta chuang lava kong ko mu pe tu tur che midang an lo kal hun tur chu lo ngak mai ro tia so in akal santa dai mai ni chuno chuan engma asoi to lova Zara imi sia ngai na dom lo le hoi hom lo tak mai chu makati em awang chuan akal riam tur chu a thler sui renga chumi nuwa chuan kong dik zong nia a rin nalam chu apan vele ta a Zara in an sikula thlen chuan sikul compound chunga chuan mi tam tak an lo to a dara rik vele chuan twal zola chuan angkal khom ta a nule pa tam tak po an fa te joy tur chuan principal in acho mangin an local khom ve boka nule pa ho ero chu jelai ho hnung lama chuan an lo thu ve thungani an khwalian tur po chu jelai no pang ho te ma chonjong chuan a thuna tura chuan a lo thu ve ran to a Zara chuan jelai nule pa te mitam takal khom chu mo namati em awang chuan an khwalian lampo chu alangai ven ve lova tunge ani po tuna re chuan ala she ri lavani
an principal chu lo ding chuakin tuna chuan kang khwalian thu sei tur le in hmel sha tirna te nei turin ilo som tuang ule aron ti ta a chuta chuan khwalian chu athuna tang chuan run thau chuakin zirlai hote omna lama chuan aron pen chuak ta a chuta chuan le zara in ang khwalian tur chu a han mu chuan a thin a phuna sakher mai le ang khwalian tur chu tudang nilovin ram hnuaya amitun a chanpui du tak lo kha alo ni reng maya khwalian po chuan nui sang chunga zirlai no pang ho chu han thlir kwal velin zara i lau thung le mak ti mel em a ama lo em reng tu chu aron mu fu ve ta a alo la hai reng lawa Mahse tuna re chuan engma ala soi re chuang lawa zirlai no pang tile nu le pa hau Nihna chuan ama chu hanin hmel sha tirin chulai hmuna akal chan te chu a han soi tan ta a Miss Eleni kanui a nangmani ang bukin he sikula hian sikul kalokal ve to thin ani tuna hlodlingna kalo chan ve ta ka chuan ka sikul hluya no pang te tan ham thanna pek ve ka du wangin helai hmuna hian karong kalani tuna high school zirlai te hian in zirlai te hi in zir zo huna khopui lama zirna thajo ka in zir zom ve thena turin in jinga zirlai panga hi ka sponsor don chewani he khuwa atanga khopui pana in local na tur kalkunga in sen sau zon song te khopui in lo thlen huna po ne che inom na tur hostel te le in zirna sen sau engkim ngai twa sangvek in ni dona ni chu chu awain a thlon vekin ani ang ti in arum puang ta a chu thulom tang mai an han sha chuan zirlai no pangte nule pa te le zirtir du hau zong zong te chu an wain an hlim em a kut an lo beng hlwa maya an khuwa thingtlang khokil khor dang maya chuan tun ma in zirna konga chutiang ang thulom chu an la shingai reng lavani Miss Eleni chuan ron choi chun chom le chelin amai ro chu uluk taka thana ani dona in ti that lama cheu ka te don lawa in nong changte ka entel don bukani mishing hoi hom na le ngil nei na po nei lo aya upa te jana po nei reng lo chu kami thlan tu chinga chuan an tel ve karem di kher lawang adita a chutia a chei chong nuwa chuan mi puilam chu hoi kwal velin zara i han en vele chuan khonga yin han ding te le adita a khwalian chuan an Nihna chuan engthil nge a soi don shelo Mahse zarai chu hlo thona le zamna in alo khat nga la a thode chu tok don tama yin a sia a shedak chungin zoimuangin a han ding chuaka Miss Eleni chuan zarai chu enin midang hoti po chu a han thlir kwa le boka ti chuan an Nihna chuan tukina khan sikul lampana kalokal meng lain kong kabawa tlai hlau takle mang angru taka kalo lain he nau pang hi ka hmufu ta hlawa an Nihna chuan kong na ka zota a Mahse ani chuan ka Google Map ani lo thu sohin kong na chen chu min shil du talawani chu wangin tuna chuan keipo hi a Google Map a chuan ka tang thei bik lawang ani hi chu ka thlan chinga chuan atel thei don talawani atita a zirlai no pang hautile nule ba te chuan zarai chu an en thaploma zarai chu azak lutuka shi omati em boka tuna chuan avoi khanna tan ami sia thalo tak mai wang chuan ain chirin pui adive tak zeta Mahse ain chira wang chuan engma siam thathei ani tolawa azo tolawani Miss Eleni chuan zirlai no pang haulam chu hoile in an Nihna chuan engtiang pu in lekha athiam thein chung po za taka changa lo chor chuang po ni ma ula nangmani in mi je thatna le hoi hom na te in nei tel se lau chuan in zirna te chuan in ni turang ani tir thei chuang lawang chu chu wang chuan engdin huna po ding mai ila ngil nei na hoi hom na te le mi je thatna hi kan won nun reng apui mo ni mi kan la sian ngai reng lo te ke mani po min shemya lo tu te ne na kan mi sia kan phaulan hi kan ni na dikta kan ti lan na dikta ani atita a Miss Eleni chuan sikula lo thlen vele zirtir tu tele principal chu lo hmalin an Nihna chang chuan zirlai thiam theile nung chang tha te alo shilok sa vek tu a mi panga a thlan chhuat te hming chu a han zoi ta a
chu mi te chu an rong kal chua ka an nu le ba te chuan lim tak le chuang takin an fa te chu an lo ena zara ero chu zak takin alo ding mo jang jongata a chapo na wang chuan thlanjinga chuan atel ve talawa anu le pa ten an lo shil fo thin tuna hian nangma Induh tokin midang tu ma hi mamo lawangin in ngai ma la nakina chuan tunami imusit em tele engatan ma engai lo te hi itana mi poimo tak tele imamo tak te anani ve thei ringani tia an soi chu atakin anuna alo thleng ta ni assembly an zong hua chuan zarai ba chu ngoi ringin zaktakin sikul compound atang chuan akal chuak ta a zarai nu po chuan anunga chuan ngoi ringin alo chui ve ngala zarai chuan anu le pa te zaktaka ankal liam lai chu alo clear chui ringa she oma ti ema anu in anena athu sei fo chin te chu angai twana chuan alo rinon ona apa in kho ho tu ber fanu in yangin mi in ambiang ma chepo in hoi hom ta kamidang te bema satua itan fo anga ya mi chungaleng anga in ngai laula idin hunle Nihna wang hian chapo ngai hek su la tuna imamo lawanga ingai te po hi nakina ilamamo le vele theni chu wangin midang laka hoi hom le thachwa hi thengil ngai chuang che tia ajil haulai te chu amitla chuan alolang wara Mahse tuna chuan ahman hunlaya ahman to lawa wangin atangkai to silawa in cherin chu na anei to bo khek lawani chapo na hian mi ti anuk niamin mi ati chefo thina chu wangin chapo ngai laula tuna imamo lawni aisiat ilang hun hiam thin em te po khan engting ni ai mo itan changkai na le poimo na anlani ve the chu ba ka kemani aya Dinhmun hiam chuk te mo sita antana siomna thlen hi pathiam poi soina ani awangin a hmui ngil ngai lawani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e thun thungai nom tang mai kan ngai thak ta khan peni pu zirlai thatak min zir chwa tir theu ka be se thladani tuna chuan pathian thu thiang hlim ilangai thla holeng u hoche a bung som palina changkwana thu hi kan chiarange tunge finga heng hi sathiam theyang tunge fingwara shi theyang lalpa kongte chu adika midik chuan anzo dong chi a bo chetu te ro chu chuta chuan anin chui thlodo na ni